Vawiin hi December ni 15 2023 zirtawp ni a ni a, vawiin tlai dar thum bawr vel khan Aizawl atanga Sangau pan Gypsy chu vanduaithlak takin a che sual hlauh mai a, a khalhtu Pu F Lalbiaka Lawngtlai Bethel veng chu a hmunah a boral a pawi thin mang e. Thuchiang zawk kan hriat theih nan a hmuna buaipuitu Sangau ZDU President Pu Lalthanmawia, Pu Mawia, kan biakna hi i han ngaithla teh ang. Aw Pu Mawi chibai. Chibai le. Aw, kan lo hriat danin zan intlai khan Sangau daiah Gypsy che sualin mi pakhat a boral tih te kan lo hria a. Aw. A pawi thin hle mai a, hei accident kan awm ta zeuh zeuh mai a Christmas dawnah. Chu engtianga accident nge ni a vanduaina in tawh dan chanchin kha a hmuna kal leh awm i ni a, min han hrilh chiang deuh dawn mi niang le? Aw, ni a, kan hriat ang chin kan han sawi veng a ni mai lawm tawh. Aw, aw. Ni e, hei a pawi khawp mai a, Pu Lalbiaka a nia, ni phei chu hei kan u tak tak hi ni ve a maw? Umm, umm. Kei hi Aizawl a Zoram Driver Union Assembly khan ka kal a. Umm. Ka rawn haw chho kha nizan ka rawn tlan tlaivar ka mu a, tlai lam dar thum khan kan nun min kai tho a, motor vanlai phei kawngah accident a i tlan phei nghal ngai a ti a. Ka han tlan phei kha gypsy na delh chi hruizen te pawh i phurh phei nghal ngai ang an han tih tak khan hruizen nen chuan ka han tlan nghal a. Chuan a South Vanlai phai YMA leh Sangau kan YLA te kha an lo bengvar a. An lo la chhuak hman a bul an lo dah a maw? Tikhan mah zet mah erawh chu kan police lam te rawn thlen hma kha chu kan khawih ngam ta lo a, changel hnah khan lo sa ta an lo khuh ta a, a hmun chu ka zu thleng ve a. Kan en a, hei hi kan unaupa Pu Lalbiaka va ang e, kan u nih hi ka han ti mahse a hmel kha ka hmu chiang chiah lo a, motor lam te kha ka zu en chhuak thuak a. Chu chu pa phun a, kan tia kan unaupa tho a ni kha lo chuang ve a ni kha ka zawng ta ka inhmu lawk thei lo a, a pawi khawp mai kha kha. Umm umm engzat nge chuang? 2 an nih chu. Aw, pakhat chu i hliam na lutuk nei loin a awm tihna a ni maw? Pathian zarah hei tunah rih hian chuanin na lo hei tu tun pawh hi kan OC nen an thu dun a maw? E aw aw. Aw, ani chu inhliam loh ah chuan ka ngai a hei eng nge mihring hriat an ni lo a. Umm. A sar hu lai deuh hianin eng emaw han na lo pawhin a hnu pawh effect pawh a awm ve thei tho a maw? Aw aw. Hei kan han thu dun chu a ni, a pawi khawp mai. A ni tak chu a pawi thin hle mai. Chutia nih chuan a boral ta chu vanduaina tawk a boral ta chu khawi khua leh veng nge a ni a, an chhungkua eng emaw han sawi tur te kha awm em? A pianna hi Sangau khua a ni a. Aw. Amah hi Lalbiaka, a u biak hi kan ti mai a, Farm Ball F Lalbiaka a nia maw? Aw aw. Chu chu District Council Driver hian a awm ve a Lawngtlaiah hian. Lawngtlai hmun a khawsa in chhungkuain an awm ve a. Sangau hi a ngai ve thin lutuk a zin hian a kual theih hian chuan Sangau lam hi a rawn kual chho ve tang tang thin khi nia maw? Tun tum pawh chu Lawngtlai lam direct lovin hetah Sangau lam an rawn kual chho kha ni ve mai. Aw Sangau lam rawn pan tihna ni maw? Aw Sangau panin Lawngtlai lam a chhuk thlak tho khan tum. Aw a nih tak chu a a van pawi em. Tichuan an inpui chu Sangau ah la awm tihna ni maw? An inpui. A bak zawng hi chu Lawngtlai lam an awm mai a. Aw aw, a nih tak chu. Tichuan Pu Mawi tunah khanin eh Police ah in la awm a tiraw? Aw, Police ah kan la awm. Aw, post mortem kha chu naktuk te nia nga tiraw? Ni e, hei kan hrethiam ve lo keini chu. Ho ho hotu lam ten engtin nge an indawr dan Lawngtlai hmun ah nge ni dawn sangau tih vel te chu chu kan han ngaichang a, hei kan han awm chu nia maw? Aw aw aw, A nih tak chu a pawi thin hle mai a. Aw, a pawi khawp mai. Engtia accident nge an nih hmel deuh leh lan danin le? Ka hriat dan hian mut mut chhuak deuh pawh niang an rawn tlan tlei var ve deuh titi pawh a nih ka ring a, kei pawh chuan hma daih ah chuan ka tlan ta maw? Aw aw. Kei kha zing lam dar li dar thum ah ka thleng a. Aw. An chetsual lai tak kha ka rin danin tlai lam dar thum bawr vel a ni. Aw. Min rawn hrilh a hmun ka zu thlen kha dar li leh tih a ni tlat mai maw? Aw. A ni tak. Hrui zen te kengin. Umm. Lawngtlai Bethel venga awm khawsa an ni in ka hria. Lawngtlai msi kha Bethel veng aw Bethel veng an khawsa a. Pavalai ah pawh hianin in hmang ve reng hi ni ve maw Kohhran ah hian. Umm a van khawngaih thlak ve aw. A pawi khawp mai. Fanau kha engzat nge nei tih kha i sawi thei mai em? Fa hi pathum a neiin ka hria a, aw Lawngtlai hmunah khian an awm vek a maw? Aw aw. Aw hmeichhia leh mipa erawh hi chu ka chiang chiah lo a. Umm umm umm. Chu chu ka hriat dan deuh a ni mai hei. A ni tak chu. Nangmah kha Aizawl atangin i haw phei ve tho khan an ni kha Tuk inah khawi lam atanga chhuak nge an ni reng reng? Tuzing kha Aizawl tang an hung kai. Eh, Tlungvel, aw, Tlungvel atangin. Nizan Tlungvel an riak a, Tlungvel a. Tukin ah Tlungvel ah, Tlungvel tang an rawn chhuak a ni. Tlungvel hi tun hma awmna khaw hlui ni ve maw? Umm, umm. Eh, ka u, kan pu te an awm lai hian BDO in kan pu hre hi a awm ve tawh a. Umm. A thian tha te rawn tlawh kual ve aniang Tlungvel an riak a, Tlungvel tang a rawn chhuak chho zawk a ni. Umm, a ni tak chu a. Tlungvel khi a lo awm rei ve maw? Aw aw, tichuan Sangau dai mai khai tia an chet sualna kha Sangau a la hla em? Sangau leh Sauvan lai phai kan inkar a ni Sangau ram chhungah, Sangau tang kilometer nga Bawr vel a ni, South Vanlaiphai kan va thlen thlen hma maw? Aw aw. Sangau ram chhungah a ni chu. Aw, a Sangau pawh rawn thlen teuh tawh tehlul nen a. Thleng teuh khawp mai aw, Sangau khua pawh a lang reng tawh. Aw, a lai bawr vel kha hman deuh pawh khan accident na tam na lai deuh kha a ni. Aw, tam ve thil aw pahnih motor pathum chu Lai vel hian kan tlam a rawh chu Pathian zarah thi hi chuan awm lo a maw? Umm umm. A kan han inhnuk chhuak, kan han inchaih chhuak ve leh leh thin a. Aw aw. A van pawi thin em, hun pui kan thleng pawi tep khawp a. mai hei. Aw. Tichuan Pu Mawi a hmunah a uka pawh chhawn lo na boral nghal a ni maw? Aw, a hmunah ka pawh chhawn loin kan mitlawm ngaite khanin motor in a delh kha an lo la chhuak nghal a maw? Aw aw. Kum engzat ngei tih kha han inzawt leh ta ila. A kum hi kan u a nia, keimah atang ka chhut ve dan hian chuanin ruk nga, kum 65 bawr vel tur chu ni. Aw. A, chuai pawh chuan a u deuh hret mai thei, amah hi pafel deuh mai hi nia. Kan tet laia pawh min hruai ber tu hi ni ve maw? Aw aw, a ni tak chu a. Tichuan a vuina tur pawh engmah remruat fel na la awm lo nga tirawng Sangau Awm nge lo, Lawngtlai kha? nupui fanau te Lawngtlai lam an khawsak tak chuan tin Lawngtlai kha a khua zawk kha ni tawh mai a, a pianna kha chu Sangau ni mai a. Aw aw aw. Lawngtlai lamah te Kohhran te an zah awm ang a, Lawngtlai hmunah a nih ka ring mai hetah hei keini chuan kha kha chu u leh naute te an awm an rel turah kan ngai a maw? A lawmawm thin khawp mai chanchin te min han hrilh thin a. Aw. Aw Pu Mawiin buai lai lai te hian kan han be buai thin che a, ZDU President nge nge buai lai pawh hian mi hi lawm tak leh hlim tak hian mi hi i be thin a, lawmawm thin hle mai a. I chungah kan lawm hle mai a, tin lusun chhungte kan tawrhpui hle mai a. A hliam a thianpa pawh chu an lo dam tha leh zel se tiin duhsakna kan han hlan nghal ni se la. Tichuan Pu Mawi a tawp ber nan eng emaw han sawi lan duh zuk te pawhin nei mai thei a, chutiang i nei chuan in sawi dawn mi nia ang. A nia, ka ti han tih chuan sawi tur chu a tam nia, tuna keimahni case bik ni lo hian helai khawtlang dunga tlan ho bik tan hian ti ta ila, keini chu hei a boral zawk te kan lo ni ta a. Tin, driver ho hlim hlim hriat ah hianin ka duh chu hei road safety te khan han hmang a, nimin kha closing function headquarter ah kan han nei a. Aw. Sangau ah khan ni sarih atanga ni 13, 13 khan closing ang kha kan nei ve maw? Umm umm. Han sawi tak chuan ni e, kawng te hi han tha a, kawng han that tak tak hian chetsualna hi a tam zawk maw aw tih hi a ni a. Umm. Kawng chhia hi Kan mamawh zawk maw aw tihna lai te hi ka nei a. Kawng an that hian kan infimkhur lo thin a, tun season ni vang tihna ni lo hian. A ni khawp mai. Kan han tlan a, tin chetsualna tam zawk hi chu mobile hmang leh tlan pah khingkhat a motor vuan leh number one hian chu zu hi a ni tlangpui Mai a, kan inthlah dah deuh a ni. Keini hun deuh lai kan han khalh ve pawh khan a ni a. Chuvang chuan helai tlangdung hi sangau rut ngat phei hi chu Motor hi a rawn kal tha viau mai a, heng Saiha lampang sumo zawng zawng hi Lawngtlai lam an tlan tawh lo a, Saiha atang hian helamah hian tlan an rawn tlan thin a maw? Chu chu zu rui theih thilah hianin fihlim thei deuh hlam ila kan ram kan khawtlang chung hi chu accident la lak ata hi chu 180 hi chu kan ti thei mai ang aw te ka ti. Chesual tlangpui hi chu Ruih thil, ruih theih thil lam hi a nia. Marawh chu keimahni tun case ang hian chuan ni phei hi chu pavalai pawh hruaitu te kha ni ve a. An ni vanduaina chu mihring te kan chungah engtin nge thlen dawn tih hriat a ni chuang lo nain kan driver te leh kan two wheeler khalh hrim hrim pawh hi he media kaltlang hian ruih theih thilah hian infimkhur ila. Tih hi ka rawn chah duh chu ni mai. Aw, a lawmawm ni e, i sawi kha pawimawh khawp mai a. Tin kan belh ve lawk duh chu tun an laiah chuan mobile khawih hi, phone khawih hi ruihhlo ti lo leh mi fel pangngai tam tak chet sualna chhan niin ka hria a phone khawih hi. Helai hi a pawi khawp mai a, Kan han sawi lang ve duh a nih chu. Pu Mawi, a lawmawm thin a chanchin kan hriat tur awm ang te min han hrilh thin a, kan lawm lutuk e aw. Awle, keini pawh kan lawm e. Awle. Pu Mawia, Sangau ZDU President chunga lawmthu kan sawi e. Chutih rualin vanduaina tawka boral ta Pu Biaka kan lainat hle mai a, a nupui fanau leh a chhungte Lalpan thlamuanin awmpui mawlh rawh se.